Mizo Official Channel thir tu lengai thatu zongzong te chi bai vek ule ei tun chu ma hian kan channel min thir sak tu te ta na thulo mom tak khan sop chu sak cheu kan an du a doctor han pan mai te thingtlang lama tang phei tan chuan har em maya chuti kara chuan tun lain cover thang changkang zela le cover thang zela rilru lama har sat na nei tam tak kan lo om chho te zela mani in ti hlum te in 6 month kholo na te in addict lampang chungchang te po anianga in anxiety le stress le depression chungchang te po mizoram chang ni lo khovela hlur tak zet zetania chu wain tung chu ma hian Dr. Lal Chandama Dr.Damtea Psychiatrist or Dr. Specialist thatak mai komna hun kanan nei thei turi kan lom hle maya Dr.Damtea kanan be popa aning hun rem chang tak mai natu takara min siam saka achunga kan lom tak zet zeta kaning kom na hi kan channel min thir sak tu ten lok nanin man kan du'a kan riat lo karin anxiety te depression te stress te trauma kan ti sexual abuse 6 month kholo na free te kan lo ve re ngem ti te po ngun taka milo thir sak turin kan an som cheu ani henat na hi ngun takin soi chu kan an tu manga episode 1 le 2 te po then kan an tu mania ngun taka milo ngai thak sak vek turin kan an som cheu ani Dr. Damtea chi bai le chi bai kom na un thatak mai min siam saka kan lom tak zet zete kendo hei tunlai Mizoram antila khovel chu kan soikai lawanga atam em maya rilru lampang harsat na abikin psychiatrist doctor te in lun le thin ti kan ria nang pa hun chep takara hun minen pe kan lom le maya zona in zo tran nal mai la e khami rilru lampang kan tin ma tak takin nang ma identity ini na hriat chu an hriat ve hrim kan an duwa khoi chuak ngei nia I pian le mur na chung ko chan chin te min thriu thei chung ka lo motang okay ya Dr. Damtea Lal Chandama nar kan ya apa republic asun kan oma una pathum kan ni te ber kan ya kapa kha missionary ni trina sun mission board no kan so wan son ka te lai kha chu kan kalkual Mizoram kan mai lo ta kum khat kha kejuan kan ni lai khan kom ve ya so min huwa ka chon tun hi ni komoga satanga kom hi ale reiber anita notice kan kol Manipur Arunachal Assam vela kanom trinta tam pina chuan sangni som pasari so khaning ka thia ka chung te chun nom so ta ka pa kanon post so ta chuan amaro chu ke chu kalazil chuak zel thota chuan chuan tuni Mizoram ko tak tak vai khatna te na ngani chu chuan MBBS kha kazira nigrim sa shilonga 2013 khania chuan 13 atanga 19 so 2020 atanga 23 ni komani so thlengkha Central Institute of Psychiatry kan tiaranchi akhon ta chung ka zil chuaka chuan tuna hian ni kumoga satang khan karon so no hian Mizoram State AIDS Control Society noya contract in medical officer OSC centra ka so na chang hian kar khata voi nivel mamona wangin menon soma wangin lainam panga Mizoram State Child Protection Society noya kan child guidance center and ta that's when visiting psychiatrist and kom ani tak chu kai ni na poi mo tak main chala ani chuan I soi manga chuan Mizoram ayom tam lo le maya un maya iro nom soi ni maya enge Mizo tronga thu soyan har sat riu na lai ta hi achangin nei thin nei tereng mai hei englawa te po OSC center te po kan client te kan an kom ta meeting group meeting te kan nei ta Mizo tran kan try ve thina maro chu ka pai lova kan senior kan counselor sai ta ne ka pai lova mai ro chu ka vocabulary hi ti am to ta so trong hian chu ha san na de do kai ka kha thiam lu tuk cha amaro chu athlir tu ta tam tak thingtlang lampang te kan ni do na chu wangin enge Mizo trong thayang bari ning kong kan to ngai te ro ole ni atra chu kai le sak nok bo mai thaya amaro chu radu ta ka chu kan an ringa ti chuan zona khanin zo chhomal mayanga hei psychiatrist doctor inia tunlaya na men lawin rilru lampang har san na nei Mizoram kan tam ta le maya then kha chuan he rilru har san na kan nei hi hello tam tak po anom ning kan ria tin psychiatrist doctor an ti zo lok chikan du ma sa chu
mi tam tak Mizoram mi puina country dang hai adik to kin ti it ATM ti lai ka hredua entina doctor shaki mate lo lar ma san lo ni ta pan ho re chu addiction an ni lo chon rilru lama piang suale mo tlema mi ang vak lo pan turen kan da thin de ni ka ria hai comment ka re cha ka le ka menang thil thai chon ka ra mo tang dia eng society apo te meng west apo ni thang apo Mizoram apo ni atira he chon country thiam na chu khan itlang puya amara chu tai malawin her zela kun alaweng lo zela country thiam dan ka ti khan tle min Asia South train heta na chane soi bu ki mate mi a tak tak te mayang so le addiction kan panasa kha khani e mental illness kan ti hian kan ti tak te chunom ve ta sei chuan kan ti chuan han reality an thelo ti na khan mi ta thilom tak tak lo ten muan thri a khang o te khan an betri na thilan ringa thil dik tak na sin ka reality om lo chung chu amai ro chu mental illness a hian claim te chuan ni chu psychosis kan ti ta psychosis nei amai psychosis chu claim te kan soeng kan claim te tak tak ani ta tamzo khi chu kan reality intek om vek kan se le thriat na dika thil omlo kan thengai lova mo thil diklo kan ring bok hek laba chung chu neurosis kan ti loose division ti na ni psychosis a chuan atna tak tak ang schizophrenia kan ti te bipolar a po psychosis an nei chuan depression a po psychosis an nei chuan atna king tel ve do lek rin mi nol puin an rin lo to ring tlat hria dang siang te kama masika chu tlem the chuan ne so na tamzok Mizoram a phei chuan kan ni hi chu neurosis kan ti yang neurosis kan ti chuan chu reality intact oma example a chuan depression kan ti te common le tuk tro anxiety te OCD kan ti te chuan stress related zung te addiction o hi psychosis ani chuang lo ta so category dang dai ma se a tamzo kha chu Mizoram a hian ni e kan tha thiam em lo thin ti na ni chu amai ra chu ti hian kumalo vei chho zela nga kan thria thiam na hi society danga po ni thau wangin aron that so tel tak hak kanin bei sei ani tak chu yan psychiatrist in lo ni ta Mizoram sarkar hoi te point thok chho ani pitam takin ma chhon ti kanan thria chu tiang ji nga chuan enge soyare mem ka khelawa eng lampang e har sana nei tam ber nang mani ron pan tu te jinga hian okay dia question although ni ka chu dik ta sai chuan clinic apo ni tho ta tamzo ki chu za kema chuan 60-70% leng yang anxiety hini ber ta second a chuan poimo vedo mai mak do da bogan te mai thema ra chu tam addiction hini le dai til dang psychosis kan ti te schizophrenia bipolar kan ti ka su atame mem lo asin su anxiety hini a peculiar na chu te mai yang disease entity yang top ente mayang mental illness pakatang top khana omta sumin ni mai lo chuan mental illness dang zong apo hian anxiety hi omvek omlo na pakhat si nei ta chu hei mishing personality pakhat psychopath kan ti ho kan rianga ta psychopath chu mi poi hei poi salova mi te va thatrin te mi poi singlo thin ang psychopath kan ti hang anxiety nei ngai lo amaro chu all other mental illness is an anxiety hi main component ani lo pon subsidiary component mo associated component again omvek okay so ti kan sei chung po chun anxiety ang to pa core natna anxiety disorder kan ti po ale tamber tho surang kam ani tak chu khami chung chang ani ria ta cha gum le maya mi anxiety disorder chung chang bi gen zo taila atam beran ni poka anxiety disorder lan chu da na hi rang om thei kan ringa alaya kha symptom kha me han ril thei chung ka lo mo tang okay a disorder anga kan soi ma kan tlem anxiety chung sang ko se ko tale anxiety hin kan soi ang khan mental illness akhan component angin om vedo vekta ni main kami baga po khan normal experience apo hian anxiety chung very important ta so normal anxiety kan te me yang so normal ani na chan enge kan ti chuan it is appropriate to the situation kan ti om je chu khata khan anxiety khan nei lo ta lang chuan adik lo zo kang mo kami situation khan anxiety ka king very example exam te nei don ta exam kan nei don na college thasi lo naktu ba kan nei don zana chun anxiety ka nei turan ni ta har anxiety nei lo lang chuan ka dik lo zo don ti na ni chu khan normal anxiety ni hey psychology a hian law pakati ta so yerkis dotson law kan te ta je chu anxiety hit hian asan so hian kan performance po sang so trin to a certain level je chu anxiety hi
performance kan ti chonan atangkai ve shrim amaro chu asang chhota views the performance ka sang chhota poni chuang lo om je to a certain level mo anxiety san so in performance a sang so train e ha chu ni ta normal anxiety amaro chu anxiety disorder kan ti taka he chon ni alang so dan he basically two ways heta thuak ngai tuana thuak tela ngai tuana ni berta number 2 was physical feelings angin lang so train tu let me example kan soila kan nupang pakhathi skula inkhawngaihna amara chu an classmates te ho khan inkhel tu khan an som ta ne ta chuan kanin dei lo wang hoi takin hotel vela goalkeeper lo ni melan te pelo chung khan goalkeeper kha vanita athiam lo angai khan pelo angai khan opposing team khan goal khan an thun ta tru me sia azak talu tu kan kami game khan chuan atu ka lo thlenga mande lo ni school ka lekha ngai ta school a khan avalu don khan zak lo to ngai to na engting min thlirang mani chungchang mi khan soi om sia azak talu to mani yamna chungchang rilru khan dikhan goal ta vel vak tin an so chuan chumi nu kar khat vela chuan school ani wang khan engem assignment ti te present te lo ngai ta class khan avading don se kha ading tran turvel pok ngai to na engting min huang mani ka goal eng lo ka goalkeeping ka thalo ro pisia zana lir khana kha dil ru khan dikhana lo wak ta ni avading ta che present tur avading ta che chu thin phurang na khatta amje atran na chu heta thlo ka ni dai za na te mi neng tin nge min ngayang ti zong ka amara chu nu lo ka chuan panic attack physical symptom angin aron lang sok ta ni chu ama chu ni vek chu no ta thana pe chuan supermarket ta amo millennium center at i shopping lo te lai engma chu tianga englo boina nei lo ril ru lampanga eng ngai tu nai mem nei lo te meng worry nei lo anun pokal tluang shopping lai mai ro chu ni thut kham ve ngai tu na boisa lo ma kha chu ka ma mi example ang khani lo ama ro chu nei tak thu da kha chuan racing hataron nei ta chuna kuta khutana e aron thanna satana pumaram nom lo dizziness nei ta chu ta tak chuan heart attack kan yang anianga atita civil hospital an vakala an lo test ECG antia chuan angkim cardiac test antia angkim lo traffic box khata tak khan aron let le kha chuan travel le mai minute som panga vel bak yam no tlang peda panic attack chu aso yam je tak chu khami kha chu tuna millennium center example kan pe chu physical symptom an tran amaro chu in a ho che emergency kala than ta in a ho che nga dikin wa na ngai tu tran don heart attack kan ne nga lung thalo kan ne nga atiang chu engem bo chin chu ani le to lo kha chu azi ve la me te ase engtika ma chuan bazar line le me te school ka line le me te alo nei le chianga angai tu le to chu mani mi kha heart attack chu ni tak ang doctor te kan mulawan bisania ti lo na khawm don ani chu tinga ni zel chu ngai kan ti chuan voi ni nei to pakhat chu millennium center pakhat chu office a lo tang ani no mang kha dikhana ngai to don ta ka khal le chuan kan nem don frame ngai to na kha chi ai tran physical symptom atang en tran kha ngai to na boys tran don ti na ni chu ngai to na boy awang chuan office ka lo phanga ni lo le millennium center ka lo pha don avoidance kan ti chu avoidance awang chuan anun kha aboy tran don mishring hi kan kal na tur example office ate mo bazar na ate kal thelo kan nom chuan kan functionality kha boy ti na ni chu symptom kan nei me ni lo kan nun nak ti khan kan pen suak tur kan in lo tur thil kan le tur te kha boy tran so ka chuan avoidance am kan ta chu panic disorder ani ti na ni so basically thloka intranom theril ru ngai to na intranom thea physical symptom atangin tan bom the ani tak chu chiang ve maya chu ti ro chu kan zo du chu ei mi thren kharin an soi ta anxiety disorder mai hogi lungna emo inti tlat hi akeng tel ve dewa soi ni ta tin pung thalo ne na in zom na yang te point soi om thena tin asim to man soi a hian thokham lo an chi te bo enge lu hai don ang chi te po hi om thei ni soi ni adikem kala dictereng me just connection kha om vek ta mo connection ho kan soi theila pum thalo kha scientific da when explain kan tum dan du chu kan brain hi mun thumin in thenta ngela helai kan amma saber malam pang hi for brain ta hin kan prefrontal cortex kan tiam ta chung chu mishing hi
animal dang ne na kanin an lo na kan rational thinking zia chu kan plan the na critical thinking analysis kan ne the na heta atira forebrain a hinom ta chuan hnunga hian midbrain ta chuan amygdala ka limbic system ta chuan kan feel the na emotions si to ta so heta hnung chu mi hnung le hindbrain a hian kan survival brain kan ta chuan kan hypothalamus te kan amygdala te khom ta ni chu ngatinge ka soisan ka ti chuna china pum anxiety ma pum lampang lo te kha anxiety a chuan heta kan hindbrain kan survival brain kha activate zok ta heta kan ngai thu kan analyze na kha achak lo zok zia chu heta kan hindbrain a po hian nervous system a hian pahni le ta chu parasympathetic kan ti le sympathetic nervous system autonomic nervous system ki mani ne hei conscious wa kan se control tum lo po example a chuan kan heart te kan control kan tum chuang lo beat ve mai breathing te po heta ke mani conscious lo wa heta nunga tanga ron control khani ta ta tak chun sympathetic le parasympathetic poi mona chu anxiety kan ne hian sympathetic chu si aina fight na flight na freeze na phone na kan te ta kan si aina anxiety min pechuak tu the sympathetic system so ne ta ni opposite se parasympathetic hi rest and digestive system anti zia chu kan rest kan digestion hi tra ta chi chuan sympathetic active zo ka parasympathetic active lo zo chuan anxiety kan ne chuan zia chu parasympathetic active chuan kan parasympathetic active lo wa kan digestion ka tha don lo chu ain kai noi dan ni chu chu ne khri the har do lek me the ma se kha poi mo ka te karan se ve ne lung symptoms ka chu symptoms awang khan lung thalawa kan ngai ta lia pumpui engemi pai troi na thleng pon a zu ngong thei tereng me ti na khani ta anxiety sei manga chuan te chuan ani le hei om ru na te polo om chota lung symptom hei lung thalo symptom na hen alan chu da nen ai nang ai zul ve du reu boka medam takin kan nei thin po ni reng ta ke poi kalung voi tam kalo test to a ka chu ni e chiat na lem lo wa normal thawa kala he kumani kan no ni anxiety mental illness re hi atira hi chun organic cause physical cause kan rule out nge hi ngai ve shima so man chu kan lewin nga ya khati kan nei nuwa chane heart attack te polo ni thei kan rule ka thil tha chu ni thil chu ni re khami kan vatilawa he chu panic aniang kan lo ti kan lo lau thon lu tuk lo te me yang mo lung su ni lawang kan te ka long ni le si kha chona wo thal so don ta so man mental illness re hi kan diagnose kan treat don pan first organic cause physical cause lung tak tak a khoi nge khoi lo te kha kanin rule out pata alo lo so ne ni anxiety he ta re lu lam pang su te re ni kham ni van ho su ngot kha su chi bi lawa chu ti roller chuan khami test on nu po nge normal vek to nu chuan anxiety disorder nge lo ni ti kha in pom har all ta chu ti roll chuan anxiety hi ka lo mer khret ve dana kan ti lo panga ni thau ma se anxiety disorder lo chu panic aron chuale chi hian amma kan in test na poi rin hlel nei om du maya amax ko mai antina kan for example letan antina tak tak heart attack wangin mi lo borala aboral tin news ata kan riat po hian ke mani kan bui thei kha anxiety disorder dik tak chu ni sian butin han no kan lunga tha di chu kan khet hawa amar chu ke mani a phili na antina mi tam zo kina inge an ngai ho ang chi hi kan pal dai thei tlat lo lai hi chu se chu ni atong to ama palzam me thin panan tong che hi chuan tuma palzam hinam to ngai achan chu at the moment kami lai ka chun a real lutok a real kan ti khan a real lo zuk ti real trial tum na lam pang pon in lovin physical symptom tak tak ka oma lunga phurang tak tak ka mo chun thlan te pom tak tak ka chun heta lu hai tak tak oma chest tightness thokha om tak tak a real lutok amai ro chu lung kan khan lunga thati na khan me ta physical symptoms om no kan mo so ban chun atong to te chuan tamso ka he chuan an ring hel to ngai long bidang an ning lo po thim to zo thre ta antinam kan zot le lo kan se thil experience experience tilam bidang experience point thawanga kan thian nu pakhat chu an tan tho de ute hian ha ta mai ni chuan a choi the bok si lawa ma se tong try roi jon ring tak takin aw le thaya kolai te po fang thei le ta
a trong trai khá nó hạ đâm tất mấy nè khác cái nghe niang cái vật cái chuyện cha cái lại cái nghe chân mental illness chung đi phải anxiety đi thế near to anxiety kan ti chun si ai na hlawna rilru lo om ni ta chu aron lang sok thina physical symptoms pan ani la pan physical om ma sa chu mi rilru ka ta tuna kan soyang hinia depression anxiety poni thei to amara chu kan chione mam to chu depression anxiety kan ti don chun chuna ka soyang khan an functional impairment om nge om lo an na tho an boi nge boi lo matle ma lo chaw ve do e lungai ve do rengot kha depression and anxiety khan ni thei lo ta an ma ni functionality hi boi nge chu wang chu ne tu pot le ma lo set ve rengot kha anxiety ne depression ni kan zu te chu an mani na ti boi chi khan kan set do pon nia pathian lam kan ngai te chuan spirituality kan on chuan mishing hinia soul ni kan spirit ni kan ta chu wang chuan kami a khan khalam pang kan on kha chuan min chak phur ve thei re ta ai connect vek ta mo spiritual lam kan sak na achak na chu anum ngai lo ti da pang ni om claim ve do thei claim in buffer an nei ti na ni so in ha na tur mon lo ni pe don sang point nia khatiang khan an boi de wa choi tui der si lawa tho ha ang tla tai sian na nei bok sia ma sen trong trai han auring ber tho chu ha le bok si lawa kolai te pon phang da tara khatiang kha ani ve boka khatiang kha anxiety disorder them ti ga zon du ani lo thei lo ti na ni lo ta mi thei vek ta dik tak chu ma sa chu khatiang ani kha chuan ka zuk zo chenga ge chuan eng dosing tam singe nei functionality impair nge impair le ma choi tui lo wang ngot kha depression kan ti na chana ni chung no mo khatiam zia chu functionality ka impair nge impair lo depression allu tur te pon me te symptom khalena salova a duration pon le fulfill lawa amara chana kin la pa chan ni zel treatment lo pe lo tang ni la ani make tur te pon ve thei tho ta ani thei lo ti om lo ta psychiatry a so ni thei vek amara chu at a single moment mo tu nei so yang chi kana zuk ni ti ra tu chuan criteria fulfill lo tam ka criteria me alo mo me ani le mo anxiety hemi chung chang kan nei ani ti disorder anxiety disorder big ti mayang eni ka ta khleng pon kan soi kai chho thawanga kan nei ani ti asim to malan chuan la ya hi anol pu ya hi a point sang te in nge seilu tuk lo pon tinan an lu haya thokam lo ang sian ang chi khatiang zong kha a point sang min hril thei chung ka lo mo tang in tinan kan chana min thil sak tu ten anxiety disorder ka lo nei ani ti po an hria ta inen kol na mu malan ton theina tu ta alai ka min thil chung ka lo mo tang okay anxiety ne kan soi patanga chuan panic anxiety a hian generalized anxiety example a petai la am je chu anxiety panic em lo khan anxiety ka symptom ber tina ta chunga symptom kan lan chuak ber number 1 a chuan asaber chuan chung se yang khan saptung chuan anxious preoccupation or anxious apprehension kan ti am je chu hlau thon chi aina ni thei thleng me yang a thleng lo me yang a ti hlau thon na khan ber number 1 a chuan number 2 a chuan an taksa hian chu tiang reng boy thin ni wang an taksa hi rest thei lo na thum more stress muscle tension nei na salo to kan ti shol na si ta so number 3 chuan an dang te ro tlang pi ta an dang te ro tlang pi ta chuan number 4 chuan autonomic symptoms an nei thin bok tom je chu minol pui ai compare chuan an heart rate po sang do tlang pi thin phut sok zo lung phu lo ha lung en tina khala lo kan pot chat lo zana mut lai han phut de usok ang chi ta hi anxiety ni the ni thei thowa ka so yang khan ni thei lom lo ta ma chan tang ta kom thei ka sleep problems sang om ve thei ta mo chuan he ta seizures te po kan rule out nga yang khan so kai che khatang te po ha so generalized anxiety disorder chun itlang pui ta panic kan ti hi chuan panic a chuan symptom hi ang lo do win som pathum om chung chu category panin kan divide lang pui ta physical symptom le mental symptom panic a so physical symptom a chuan racing heart mo chuan fullness of the chest le abdomen por nom lo chuan so yang khan breathing difficulty, chest tightness, breathing difficulty. Ta khut khuram, ta kan sweating vak sweating kam than vak so an luhai asiam bokta chung chu physical symptom of panic attack ani amar chu panic attack hian cognitive component Rilru component na ken tel vere chu panic an nei to chuan om train chu kan say the fear of impending doom kan ti om se chu khating an nei che kan kadam zo to lawanga kadam sok zo lawanga har te kan nei he te le ngai to na
gì chứ khang này til về ngay cho nên là cho depersonalization kan tiêm cho mani taksa lâu tất tại ngay na taksa po nom đấy ngay na derealization til re kan environment thì tak lori wa ngay na ang sim kami panic chung khan train chung symptoms song chu within a period of 10 minutes sang velin pick up so train ta 10 minutes wala chun lang pina tlem na ta train nè Dr.Damtea hi Mizoram tam lo ania enge American line at the po English and soy tam takan ya ni panic attack hi aran soya khan tho kham lo tho cham ni in rian nang chi te tho ha em pon si lo tho ha te pon thei thawan tia ti chuan enge dang ten ro chawa tin lungphu ron ranga o kai mani kan thlan chuak boka na men lawin an chuak chawa lo tho nei kan khata dam zo don lawin rian nang chi te boka ti kana ron soi chau kha ania khatiang kha kan lawin chuan panic attack ania ani le mo Dr.Damtea kan zot le lo kan chenga anxiety hi bitam tak chuan kan in hrelo ani seng khan hemia topic ring pui zaw em anxiety soi don tai dar ka fet outling in kan ringa kalwin share ve na tang point amar chu ka soi zo ta chu anxiety disorder hi seng khan sing minol puhian kan nei de ka ni i enga mo chuan general anxiety disorder chu chung chang te pokha oming kan ria amar chu kan veiber kan mammo ber le doctor kan min pan ti chu anxiety disorder khami la ya khani ta nangdi pon pan eng lo per khani ta i chulaya chuan anxiety wa ka thi nong toim ti lai ga ka cha ta min fil phei em anxiety vanga thi kema personal knowledge cha chon kale low ka tiang tiang anxiety vanga ma se chu anxiety hian depression a thlen le thei ta depression chuan tlampuya chuan tamzo ka chuan suicide king tel ve so van anxiety na thlen anxiety direct na thlen lo mai thei thlen thei thau thei lo lampang ni lovin ma se tam lo do lek na depression in tam zaga anxiety and depression thlen thei ya an ka tiang si ai reng lau reng om palpitation nei reng om thim reng om ai chuan kaminu a kan ka tiang nom reng ka chuan rilru hlim le hei depression kan ti chuna kina pon soi thawanga mood te ni ta aina ta ma se mood depression azuk thlen hi om ve chaw kan ni chu chungani to ka chuan nia suicide te chu om dula to lechin khan kan iron soi zok in ka ria anxiety le panic attack chimjang bi ka kha i atho chung bi ka kha mi som panga atanga mi som thum kar ve la hian apa ngai le mai thei din nam ni tamzo ka chuan ni thin tlang pe minute som hi a peak chung kan te minute som peak chung om je chu atihan minute som chung kan han sang tel ta minute som no chuan ziom lam pangi pan tlang pui tamzo ka literature kan ning lo dan chuan ma se mithen khathe ta chuan nong kalpan nia I daka chan ve sai ti ponam thu ta ama chu daka chan ve kha na sadau ka chani don lo frem na sat chung ka minute nga minute som minute chuan ma se re le om ve tho se ka chan daka chan ve la chuan ning lo ve the ani tu lai case lar ve de kan tianga ke nge pun ka tong ve to ni chu ko khana te kan in mang chho ta I clear role kum som pare tanga som ni pathum in kar chho ve tho hang te om se dor khop si ma se an bp level ve an kim thavek si ang chi nom ve ta ni an mut lai ti na mi chu ai an ma ni in khom lai den nong ta gan an zon chuak lo pa oxygen te po chan chu gan an pe ni ma se chu ti lu ani lo wa are fe nu gan an treatment gan an pe a gan an te an kut khong te okay tiang kan an massage nu khan aron ziom chhowe da ga anxiety ni the yang kha khamo nia anxiety hi ka soyang khan I mental illness anxiety kha korani lo po khan mental illness nga po hin anxiety tel kan ti ta tra ka cha ma se anxiety core disease ani la ka dissociative disorder kan ti la thum om je chu thil engam ne tlampuya chuan thil ton an ne ya interpersonal om je chu chungko ate relationship ate na ate ni me the khami nuam lo lu tuk vel kha heta kan brain kan sei mo kan tle ma subconscious part of the brain kan ti yang so ta hind brain a khan khang dom lo kha form khom ta ni tik ni ma chuan aron suak train aron suak khan train khata chuan hei kai ang do te pananam train ta khom te aren su an tluwa tlu te pon tlu te ma se an tlu dot hei kai ang je tlu dot ang hi chu ni nga tlang pui ta mong chang an tluwa an thriat na po hi kai lai chuan za ma kan thelo kai tar jin kaya chuan amai ro changa ka chu hrit re roi om thrin athen chu nia khang akhan dakar
khatte aga ni tlute ponam train kaya chon om theilo khang jong sung ka soina chan chunge ka ti chon stress in built up kha ron lan so honom ta e alan so dan pakhat le po chu chu tuna tluvel le kok kut khong ti vel ba ka khan thona sala thu hyperventilation kan tia tho ta vak vak tha vak vak nu lo ka chan tlu ta te ponam chu dissociative symptoms anita de yana ta po anxiety chu tel thau ama anxiety disorder a core component khan ni lo van kan categorize se lo ta dissociative disorders kan te chu Rilru lam pang har san na thau ti tereng me tereng su he ta englo va ka form khom khan ve thau ke nge po inga boi pui nu to e zan la yang te po mo a tiang har san to en tinan badu ma lo tlu ang chi te amaro chu enge dam doi kan pan na har sa em lo te ma yang e kanan phur ho le tak te po nong ta ni ka tiang ka tam tak nong ta thren ka chu sikhar te non mo pu a sikhar tu lai ron lar chawa lai sikhar yan tam se hi na thlem thei ti ne ti em ni ti lai te po ka zo du te lok che sikhar su na thlem lo inge mani nasatak interpersonal relationship akhana om train sikhar ga chu atlen thei la ani ala van fm a thale mai amar sikhar hi a thammi alo ane pungdan cancer atlen thei ti ro chu chiang hle maya ti chuan ani le mo ai kan in khom ta tin thil ti puyom ta ni minol puyang te point kan ri hup ta khatiang zo lo ri up boruak zo lo so sang te mayang ang chi te tin ei lum ti thei lo na ang chi te po hi om ta hei hi eng wang nge kha ka chuni anxiety na chuna kan soi panic a poni thei ta chuna anxiety disorder a poni thei ta khami kai noi ve pakhat ani chumi branch pakhatang tela andik ang so hei panic disorder po hi with agoraphobia tele without agoraphobia tele ta agoraphobia om zia chu tlansia thelo na hmuna tanga tlansia thelo na hmuna om hlau chung chu tlansia thelo na hmun ti khan begin chung poni the mi pui tam na poni public transport poni the panic attack ni thina chuan chu tiang ang mi tam na tuk na om thei mi lo hinam chu agoraphobia kan ti ta chu anxiety ve tho ani panic attack hera keng tel du em me le nga ani khop mai ta ro en tho khat la experience kai ma experience tho ani nga I kan in khom lai khan kan pastor pakhat te mai la pastor pakhat an ti la har sana nei tak mai ni salmon la ko lai kan asira tu verte ka minan hondar tira ka ti ga na bui ta tak mai ka tiang chi ka anxiety disorder te ani ve thelu ani chu ka tiang kha ve kan lo mai the en ti nan pui pun kan war em maya thohan kham lo le boruak lum lu tuk sa up mai tu do na in riat nang chi te ka tiang kan lo nei ni chuan anxiety disorder anxiety nat nei kan lo ve thei re kan ni ti riat tha ai psychiatrist tiam tak ten oma an ni khan pan te po tha ome abeng war thak le maya Dr.Damtea gan ko hi cái min thir tu te he nat na khelo tam tak mangang takalo turan to ni he point ka riat lo rei fe ka khelawa ka tur na salut tu ga ni ka cher pha hle a cho ka ei thei lawa cho kan bar tu chi te hi aron chua ka ti gan ka chua ka eng ei thei lo ka oma ka tiang re na ka fai te ni a to pa nge trong trai na kan ti cho doctor te thiam nei thiam kan om chho ani ta ka tiang tam tak kho ngai ani ka lei nat lu tu ka ka tiang tam tak wa om wangin mani an khres si lo anxiety na khres si lo tam takin lo om do hin ka khel tu ka chuan zain en kom thon thatak min pe poi ka lo ma lo ngai thadu tan po hlo na tam takan nei ngai kan ringa ti chuan tun lai a hian atlang pui thuin nang mani rom pan te jinga anxiety and disorder an soidan a symptom an soidan hi min ser le thei chung ka lo ngutang ngai patient ne mi hring angin kan zot che lo mi malangin atlang puyanga an har sat na ber lai khaminan soi chu thei sak le thei chuan nia anon kal I chuan tamzo ke chuan number 1 a chuan I hlau ka nei hi an tron ti tlang trin ta angai hlau kan ti hian thil ni tu lo do ni maya nga ti na li hian ro hi khata re se ga ngai tu lo thei box si lo ma chuan ko ngai chung box si no chu tiang em chuan ni te ti number 1 number 2 a chuan so yang kan then lung heron phule vak zel ta kha symptoms pani common be chuan ni nga chuan lung phuduk dup le hei hlau chi ai thil hote te ni ve tho ang si ani lo le I pakhat le ka le thin box chu engemoni nat do ni anga in shriat nang si cancer ka nei ni shrem mang
kan test yun na masa ka traffic po siya tiang site kan te kanang tam ani chu a chia song song hi kan ngai tu mo ti mai tu ri ni to cái mà phụ mình nó được xe mà lũ anh nó được xe à phiệt na atam le bui na atam Solomon lâu thì bôi đỉnh nó sẽ là ông mình phía anh trai thì bây giờ ni zua lên đi à nó chia song song hi kan tám một tí mấy ôn lụt tục cái này ta được chung kan et le lo pakat pe mo le to ka shit shoot so nia nan sin kan anxiety kan describe kan i Rilru tang in tran the ya lau na Rilru lau na kan tia aten su physical symptoms kudu tu tang in tran the kan ta amai ro chu khoi tang po kan in tran ta se hemite pani ain kai no ya pakatin pakata thlen the me ni lo yan hemite na thlen nge nge chu thil dang dai pakata thlen ve ve chu chu nge behavioral change om je chu an chezia adanglam chezia danglam ka tiom je chu na china kan avoidance ka sai ka an kal na thin kal ngam to lo ha thlen ve chu number 1 number 2 thlen le je danglam thlen le chu compulsion am the thil ti tawak wak zon wak search wak hemi anxiety context a chuan internet a zon ta wak kan anga tia mani tun an symptoms diagnosis spectral tum na ang si thil zon tak wak le chuna kan say avoidance I awm to thin na hlau ta dawanga mani in chung in khung si te ka kami haking telve kan thin nu pakhat chula jani sei ta jon ka ru ron lang oma I anxiety disorder ra nei ti point chung lawa mar su alo sao thong em re mai har sanan to de se a google an na symptom dan zong ka lo zuk search na a lau tu mai pom po chu ngam lawa ka tiang kha lo om thei don riu mai taro atak mai chu answer changa mo te khan hlau na kha apung down ta hlau na kha punga a physical symptom nei chin bo kha punga ani chu ning tia ti tur nge te khana zong zel don cycle ka te kan repeat in ani chu hlau om na tuk ta chu wang chu da tak su ne disorder an ni chi chu ni mo Rilru om rengot le khata englo rengot ni lo khan anzon internet anzon te akal natur kal natura kal thei to lo ta kang chiang te khamia ta khan chu a functionality chu impair hun tam zo internet a zon na te kan bang chu ta sun na ti boy sincerity na ni disorder chu ni ta ani tak chu feel le lu tuk le thil gan ngai tu na rengot po kan ya thei na mo tin habit I ron swe kha adik veng rian dinan mi tam zo chu gan rianga Liverpool le England midfielder ro pui Steven Gerrard ta po hi a habit hi kutsil rengot hin de ni ga rengot point kutil ne wan ti ni asila ava in suhula arong kala sil la ka tengka hi anxiety disorder pakhat ni the chu nia isoi manga tang kha chuan anxiety chi kha chuan nga mai ro chu ni anxiety disorder hanti make aya tlema ang lo thada u OCD kan teng so OCD ta chuan O C om ta chuan D chu disorder na O chu obsession ani ta C chu compulsion obsession nge kan ti chuan kan Rilru a hian thu ngai tuana amo picture image amo impulse thil ti thu du na te poni mai thai amo thu te pachuran omaran om ta ke mani thu ke mani ngai tuana ve chu ni ama chu ke mani thu lo kan ron omaran om ta khami thu chungchang kha example a chu jarata kan sei chuan kutbal angin thretlat na kharon omar nom ta anen thina a fight ho box ye amara chu bal aron ti kha chuan avasil mai lo kha chuan anxiety khaw avasil si a reilo te chung anxiety ka diam pe reilo te nuwa thil bal enge mole khoile se ani lo pona khoi khel lo pona muri ngot te pon baleta chuan ansila nge po khan a fight hange thalo a fight ti mut chung reng po khan ale fai lo chuan chung Rilru te kinin cancel second somethum cancel zo the ka ani chu minute somthum da ka sil te panam thre ani chila chu jina kan nakina kan la sai thawa ga hey number 4 te ho hi le ram chon lomom na de wan nei kan ria thil ba ngai thei mi lo no mani a fai em to no point an thru mai ai relate man chai te ne kan bi OCD ne kan nang mai and relate na chu nia ngaro ka ngai tu the me lo in relate na tu ro ma ka patient hawa tak chon chu tiang em te me yang ka klai heroin lo dik fe hawa chon chu tiang em chu nia han mu po ka le nei lo wanga nia nga
là xuân hẳn nền lâu mấy tuổi các phân chơi là correlation các phân mấy cái lâu phù về dâu dâu đó bà thì ngay thầy là quá em ấy đi suốt tiền nó tận nó ta cái tiền gì đấy cái mình sinh hiệu về ní gần chia cái buông cái lâu tông về đó cái tiền em lâu hát sẵn nan to cái chuyện anh lòng khóc mày nè anh sẽ đi disorder chúng sang bị cái sợi tụ tâm ta có mình gần chia Adam Harim thì lại cả nè anxiety disorder hi kan treat dan tla pi chu te me yang hei dam doi ringot kan ti hi chuan kha ka chu symptoms se kan control dan amara chu heta a trouble tak tak a soil khamiron ra chuan a tur tak tak khami kha kan zup ti that lo ka chuan a symptom na kan in control trin hi chuan i an than mo ve dam doi chu kan penga symptoms se control an yang amara chu na kin lo ka khan i heta a soil tak tak al leilung tak tak kan ti that lo ka chuan om du la to stress ron om lenga enga mo ron om le me ya nakina stress kan la pakai tu rangai la to lam pangan nu kharna te pokan mang tu rangai ta ela a thai kan sia so I thui ze la cha go min kan sia asan chu heng nat na tanga amma arang thayang bera psychiatrist pan hi a thale mai ti kha alangin kan sia Riat suaran chuan thil ti dam har sa tak chu ni lem lo ti dan bo ni riat suarana treatment po hei multidisciplinary to wa dam doi turin dam doi kan pe ka chun an mani lifestyle changes ti vel zong zol exercise breathing ti te I therapy so in an lo eng lo khat chuan stress handle ten lo thiam khat chuan I anxiety ka ti khan I an ve thai lo tok ma se tlai luat hi om ve tak taka ani chu anxiety apo asan chu I kan body le mind hi in connect dan ni om ta body in mind khoi thiang bo hen kan mind kan body khoi thil anxiety kan nei na salut tu sun nakin lo ka hen kan taksa po chaw ka taksa medical illness dang te por nei so ve ani chu le chiang kho mai khami khan hrin chua poi dong mai nei chu chu depression a hrin chuak so thei in ni soi ta tro kan kai chho do na depression chung chang tu lai hi ani le mo ka depress te lo ra mai cái depressed thì nó giống như anh depressed em thì lại research về tổ thấu cái ringa adikem nè cái depressed thì giống như depressed vậy cả ama depression anh này vậy khéo là chứ nè depression hi diagnostic criteria kan man tak tak don suan hay diagnosis ang kan soi don suan symptoms ang mo tu ra nita suan duration po at least 2 weeks ka ni talan ni tu ra nita ti khani I mase daily activity kan ni tin thila wanga min haudo wang te thila kal I that lo wanga tle ma lo mood lo of ve do te chu depression ani vek lo ta treatment ko ngai la so normal emotional reactivity kan te ta na so normal vek ani amai ro chu I kan depressed ti khan chu kan lom lo wa kan feeling a down na thani adaya so feeling down nu kan thil dang tam ta ka thlena so kan functionality na kan thok thei ta lo office kan kal thei lo school kan kal thei ta lo ani so ka chon depression so ne so ti na ani tak chu dia kan kai chho thuk don de wanga depression symptom ai khria ta cha kam ta ni antinan ke ni te pokan lo depression kan lo nei ve reng thei ve boka mizo te zinga begen antila mizo kan dia mizo zinga alan chu tam dang be rai nang ma rom pan tu te pon ni anga mi dang dang a poi izir thoin karinga depression alan chu da na hi toy feel de lekin a point am te point ni anga min thil thei chung kalong mo tang okay ne depression kan ti hi mood disorder ni ta anxiety ne sena kan soi kam mood disorder ni mm lo ta anxiety chu kha hlauna le physical symptom ni ka berana depression chu mood kan ti chuan feeling lom le lo hlim lo tam na ti nan chu me hlim lo spectrum a chuan ta nuai ber chunglam pangkal lo taila puilam pang kan kal zel khan chu kan hlim lo em ti na ne chu mi chu ne ber ani akora chuan depression chu amai ro chu da chuan chu low mood a hniam kan hlim lo kan ta ne chu mi chu ne ta chuan pakhat le chu energy kan nei thlem sauna aking tel chuan pathum na poimo le lo tu chu interest thinnom ti na atliam train chu a core symptoms chu ne amara chu mi ba ka chuan thil dang tam ta kan tel chu muthat lo ti khan mutam dei te ponum ve tho reverse vegetative signs kan ta on ve tho ta so po ei tui lo akeng ve bok ta chuan kan concentration ema concentrate thei lo ka zone out dei zel han ti train je chu class ana mara chuan ngai to na concentrate thei lo man learn thei lo confidence aniam
so ke mani chung sanga hian mani niam na mu set na aman nun sak lo na oma thidu na hial te om ta chuan thana chuan ne ana sadau chuan mani in tha du na te po om thrin ta chuan om le pakhat chu hopelessness kan de ta future chung sang kan ngai tu a ma future hin thram lo le helplessness tu ma min tan pi the tak tak lo wa ti chung symptoms so ne ba ta mi zawa hin ni atam ber kan ti chuan lom lo ka lom lo ron ti chu an tam lo atam zo ga chun kamut tha thei lo wa hi an ti do tlang pi ta so ke pe lo wa chun saw ngai lo tu lai chu kan ti chu kan zot ta symptom dang karan suak tlang pi thin zo a chuan ani tak chu ne depression hi ne iseng khan tam tak chu kan in mu sit ani mai theya tun lai kan ei zon na te kan kho sakhai nge kan nun phung in a ken tel te po ni ve thei tho mai thei poka mi chung chang a hian dia tam tak chu depression awang ma ni nun nei lo in la tok te po om nual o in rin oma mi chung chang ka zo du ve le de che tuna depression kan ti tam tak a hi dia atran tir te po no nga tero anna sa to te po nom thei ke tuna iron soi po kan nei tam tak kan lo mai thei ni entinan zan mu thei lo tam tak an oma ni dar ni dar thung thenga la online dar li don thang pola online te no o chuan choi tui mi lo choi thei mi lo te po tam tak an ve chho ta tin eng ma nuam ti lo nang chi te po ka tiang ta ka an ti soi ta ka chuan depression ina kai noi chho ka ang tari mai ni ka tiang ka tam tak an ta ani le mo mizo thalai te ji nga tama upa proportion rong bo tu depression hi atheng ve chok phun fe tereng mai thei le to tuma depression hian nia kan timayang akin kan rin nate le kan midang ne kan relationship te thatchun min buffer ve thei min tan pui thei nei lo tur khana ma le chu tuma chu tiangin nei lo thei kan ni lo ta ko phano pa te pon yang pastor te pon yang no pang te pon yang kan ni thei vek ta tak sun kan sei du me pakhat chu ma thil kan ente te yang mental illness kan re re hian domains thumin kan enta a cause tu hi thil pathum ain mu chuan chung thil pathum chu ain mu chuan dat mai ranam chong nge chu bio psychosocial model kan deta amje chu kan biology kan brain te kan brain chemical te kan neurotransmitters te le kan genetic te pon yang kan cell genes om in thlat chona atanga ke mani chu physical tak biology din ani chu kan biology ani ta number 2 chu kan psychology kan psychology amje chu khovel kan mu dan ke mani kan in mu dan kan coping dan har sabna om seng tin kan machon dan azirte le poimo pathum na chu societal factors interpersonal family te le society kan environmental thing re tin ani chu ta chon ka so yom je ta chu kan nu le ka pa example a depression lo nei ve ta ang ni se chuan ke po hi ka mishing na ka psychology a hian na ma te lo ni ta ang ni la thila lo thlen chuan taw bur ang si thil except him lo te kan lo ni phei chuan kan ni kha kan biology te me ang kan nu le kan pa te atang genetics aron sukhlata ke ma psychology ngai po chu tiang chu kan lo ni ta amara chu khami kan nei wangar ni remote khan depression ka kan nei don tin ani kher lo kan nei ma bi kang midang ai chuan no midang tangwal dang nu le pa depression nei lo achu kan nei ma don threm amara chu mi combination na chuan environmental factors ron thlen chi khan amje chu kan na thona engem ni boy na ka thleng kan nei chi amo khang environmental stress ron thlen chi khami pathum in pok se mu khom vela kan ran pok so thren ta chu kan pastor te pon yang bidang tam tak te pon yang tu po nu le pa te nei theve kan ta upa te pon yang chu khang ka chu genetic kan nei theve psychology pon nei theve kan ni amaro chone kan so yang kan spirituality lama kan sak chuan min buffer ve thei genetics chu ni lutuk lo tin an mot ani thei na chance tam ni thei lutuk ai depression te dik ta ka so chuan genetic inherited component hi 40 to 50% dei ni ani mo addiction a po heroin addiction a then 50 to 60% kanu le kapa tile de heroin addict ve velo ni ta ang se ke ma nei thei na chance hi 50 to 60% dei ani ani chu kai chiang ple mai ani le mo Mizoram in tilum suicide kan tam view tamaya antila tam view tia so chu achi lutuk lo mai thaya amar chu a population base ang chuan kan om ve no kani hi depression na wang om ve kai ngai atam zo ki chu ni nge me depression awang ani nge me
amai ro chu society loose to le kan categorize tan kan clear ran dan pani le tam pakhat chu hei mental illness ni sawang depression ni sawanga ti henga hi chon tle min anloin plan to thina har sapna kha enge machan an lo nei to a khami chung khan en nun an sak to lo plan to thrin an lo ngai to thrin chu plan suicide ta ang ne la ma se suicide dang pakhat hi le chu ama lo plan lok me lo ama le thin putut impulsive kan the impulsivity san to ka wanga to tur thei lo wang sing ang sitan hau tak bura thin awanga ama tanga depression ni me si lo po ka impulsivity wanga ti thutte po ino ve tri ani chu okay jim anel depression hi enkol daman har sabiwa mood disorder kan ti kha sim lo na disorder ani ta I depression hi nia ai enkol lo pon soitang topila enkol lo pon adai ri ngai lo a severity na sadawang hi chuan tharuk te tlasari thlari ten ve hi chuan a normal vele me thin tlang pian animo so wang chuan enkol lampang ai chuan har sa chu ka ti lawang anxiety hitlemin along lasting so har sa do leng zo khrin so mood disorder pe chu depression pe chu tam doi te kan treat ta I therapy te kan kal pe chuan kan thama ve ani chuan depression le anxiety bi ka dam doi san om ti na ka lai ka chak le ni a psychiatric armamentarium the men psychiatric guns kan nei hi selai kan nei tlem ve na tukta chu antidepressants kan te me yang depression na tan so na anxiety apo hi na tambara chuan antidepressant ve kan mangta ama SOS anga kan man thena chu adang le dei ta anti anxiety benzodiazepines kan te yang sleeping pills and so amai ro chu thlakathlani impact tur main medication ang SOS ang sinilo it's antidepressant like depression apo kan anxiety apo kan so na sila kan OCD apo kan so thal chu kan pe achan chu antidepressive anita anti anxiolytic anxiety tin yam thai ani boka anti obsessive ka OCD obsession kan ti kamo obsession po tin yam anti obsession po obsessive po ani chu chikan OCD kan soizu Steven Gerrard ate po Mizo bi ga hier OCD nge har san na lo nei ang chi symptom hi ye shia dang ka amena shi le lok te nge ting yan an habit an nei ni atamzo ki chu obsession kan ti ta compulsion obsession tamzo ki chu I doubt tharo nam thrin do hian ka khar nge khar lo ka lok nge lok lo ka off nge off lo ti ron lang reng hi obsession a chun ana saber chuan amai chu compulsion a chuan hei mun nga podik mizo ma podik ka hriat chuna chuan amai ro chu a compulsion a anvati tak tak tingun tinon rei do ti ang si avati tak tak compulsion a chuna tam da he chu kut ti fai in dual final ang pangani chu okay obsession a chuan doubt ka thalong te watsek eng lo non ang kanita ati tak tak ang compulsion a chuan tam ber chu washing le kai chiang le mayanga ti lawat kon wat mai ka mental illness chung chang ate po kha gan soi chewa lo ang renga kan chana win thli saktu te pon hemi chung chang kan soi Dr.Damtea kan ko matrang hian har sana tam takin lo nei te po enkol dam thei ni a jam lawin doctor te tiam te panin trong train te po ni thawanga psychiatrist lampang te po lo pan turin kan an som chewa Dr.Damtea ko nong thatak mai gan nei theya chol lo gan nei lo ga episode 2 lama tunaya mizo te minruna sa tu ti ila stress te tin addiction chungchang te ba ka sexual abuse kan ti trauma kan ti ang si te kom chungchang te kan soi le tur ngai la hei abik ta ke tunlai phei chu hui te po lar viau ma tin enge IG lama te po enge kan nula mer thatak tak lon klai nal tak te po na in phel ruwa ka en tu la hen tam en thei mai ni ating chungchang te po kan soi kai le tur ngai la tero ni ale khati zong kha episode 1 na Dr.Damtea kan kom na hong chuni sela episode 2 lama minut ngai chang le vek don ya